ole tun tuma chuan pukhu matepa fathil ton mak ka family se hoi nei ti thu ziak ngai nom tak hi kan ngai thadona kan video ti min lo like sakin min lo share dar sak le ula he channel la subscribe lo phei chuan min lo subscribe sak le theu turin le subscribe mai ni lovin apia notification bell khamin lo me sak theu turin kan in som le do ani e ka family se hoi nei ziak tu Alex Mar kum sang ni som dai to khan kan khua apukhu ma huan loram thatak nei ran vul lama atui e mawanga fam hial ne lo hlotlin pui to chuan afama chuan thil danglam tak tak atong veta pukhu ma fam na hi khu atang a hlalote kilometer khat velek ania kong pui atangin alang thei nge nge ani a huana chuan vokli ar hi en kol deu bera amuna phei chuan mi sangtan po mu anuamin en aman hla thin renga he fam hi pukhu mate chung ko ezonna ani awangin ni tin maya antlat na mol ani ber mai mun puilam matang te po sa ser tu le sa zur thin te po in anron pan ber hi ani fo renga pukhu mate huana thil thleng mak tak ero an huan san wang po ni lovin a chan chu kong dang dai ani thung tum khat chu pukhu ma fapa kimte chuan an ran vul chu du khop lovin se pui vul tel la chak tlat thule voitam tak apa te bula asoita ka chuan pukhu ma po chuan chutin na chuti in se pui vul tur chu ngai tu sakta a he thil hi an ti fu lo lian tak tur chu lo ni reng maile chu se pui chuan huai alo nei reng maya avul apiang in buina an tok fo hi alo nia pukhu ma se pui lei po chuan leina te po chuan lo soitlang du lovin salna tura huna sal hisap ran hian an lo vul hi alo nia chu se pui chu pukhu ma chuan leifu in a fam hlotling taka chuan kimte en kol tur chuan ada lu taroi mayani kimte po chu a phurin ama ai chuan huan kalpo nuam ati hle maya ma se ama anga zalen takle nuam tak an huan kal thin na chu abo chawin an riat chi lo aruka an boina chu he se pui wang hi alo ni reng mai huna kal le hreta tum khat chu pulina te huan kal chuan pukhu mate huana chuan se pui tlalai bula mihring ding ve reng hi an muta a pukhu ma emo kimte emo an ni ringin ngai thatlo na em po an nei chuang lova mak ang reng tak chu chutia se pui bula chachang mi lawa mi pakhat ding reng mai chu an mu lai nge ya about dai chuani nima sila ngai thatlo na em nei lo chuan huan kalpa chuan rala chang chuan an thlir liam ve maya an ho chuan pukhu mate bula chuan soin se pui bula ding khanang ma em ni nge kimte zok kan huan kalpa in kan ron thlira kong pui atangin kan mureng chewalo ma han ti chuan pulian ate huan kal lai om vel chuan tu ma huana an om lo thu chu pukhu ma chuan lo thrilin in mit vai mai aniang ani lo pon mi hi an chope chak an lo lut ve ngot aniang e kan pa fa in hnoilama chung hun lai vel te chuan huana ken tur thil kan siam dai lo ma lo tia pulian ala chuan ani tungen nianga kan nu nen khan kan mu chiang ro pui mai sia a chelo reng le ngal se pui la chu chope om ang pon na om lo anua phei ka chuan about dai niamole anti chu pukhu ma chuan about dai ani ava makdon ve ti in alo nu ivel mai maya nangma ni in ni tura kan lo ngai ve ngot maya sin na ti zo chuan pukhu ma chuan ava mak om ve mihring kan mu iti boxia about dai iti le boxia engpo chuni se chanulama kan kal le don thowa dule chuta chuan kan lo ngai ven chinange ti in ngai thatlo na em po ni lo chuan anin thla ta a ni alo tlang sanga chonu her huna chuan pukhu male kimte chu huana ar chope tura an han kal chuan tumdanga an ton ngai lo an huana thleng ngai reng lo chu a thleng tatlat maile an arin chungan ar chota te chu alo bonei noi maya ara chuan chu an nga em mai le ngal mak deuh main arin kongka hi angai ang thlap chuan alo la in kal diam boxi
chu tiang ani chung sia chu thil an mu chu pukhu mate pa fa chuan mak an ti in an the thiam lo hle maya chuta kimte chuan man mo zeta vok in lam avakal le chu an vok hau chu chai kolati boy tu om ni om tak hian ni dang ang lo tak chuan an lo tri em maya kimte va thlen po chuan an lo tlan china sa hle maya pukhu male kimte chuan thin rimin an lung oi lo chuan in seru tun renga thil thleng dan chuan the thiam lo hle ani chu vele kimte chuan a sepui khoi thar chu en vele ngalin sepuiero alo pa ngai viau thung nim alo pet miel mu chuan kimte chutle min angai angam dewa chuta vok in lama kal le in kimte pa pukhu ma chuan boya voin kha ni puliana teram kal kha nin huana mi kan mu ti in min shila sepui muchak le chapetura kalve mai ani tura kangaya engte chiama kalongai sak du lem lawa ma se an thil ti dan hi lung oi thak lo khop mai arin nok vel kha ka ti fel zau chia vok cho hi pe zawila kan howanga kan ria chil mai donem ni he thil ti tu te hi an lo kal le nge in karinga kan man nge yangai ni an thil ti dan hi lung oi thak lo e mai ati zo chuan sepui enge an ti in na zot le ngala chuta kimte chuan sepui chu ka juk en zau chia atha apa ngain ka ria ni apoi chung lo ke po an thil ti du dan hi kalom vak lo ria chil chu poi ka ti lawe ati zo chuan ho zai relin in lama chuan an chung te bula an han sei chu an thin remin an ni po chuan lung oi lo hle a chuta ngai le tul tur ho chu buat sei zung in riak lu tur chuan huan lam chu an pan le ngal wata huan an va thlen chuan le kimte chuan an mut bu te chu a thei ang chuan an siam sok soka chuti lai chuan pukhuma ero chuan an arin le vok in te chu thli thlainon le in arin an lut le chia chu a thil mu chu mak ati in a thin rim chu a zual sau maya a thin rim lung oi lo chu a in seru thun reng mai ani kimte nen an ho do na arin ti faisa veka hosan kha an ni sia chutia an thang bo chunga angai te boka thil lo om le chu pukhu ma chuan a thiam loin a thin rim chu alung oi lo tak zet ani chuti lai chuan kimte po chu lo lut ve in thil ni dan vel an mu chu kimte po chu alung oi lo hle maya nima selangai that lo na ero an la nei em lo thung chuta pukhu ma chuan angai te bok chuan an ti fai le hliawa ti fel ngai te an ti fel zo nu chuan zan ri kilin thlama chuan an pa fa chuan zan an tum toita a atu khuwa lo war chuan tuk thuan ei kham nuwa puliana teram kal bok chuan pukhu mate huana bok chuan thil mu an nei le ta chuta zet chuan mak an ti in an ngai a thalo tran ta hle ani an thil mu chu pukhu ma le kimte ozong ani lo ti cho chiang ta a tungeni ta ang ti chungai tu tham takani ta chuta puliana te nu param kal tur chu pukhu mate huana chuan kal lut ko in pukhu mate pa fa chuan tuk thuan an lo ei ve mek boka chuta pukhu ma chuan e khai te thut cheu chuan engeni ta inwa ma re ve huan lama bokem ni alo ti chuan puliana chuan oni e chumi ani rol chuan solai kong pui tang kha na ngai te bokin thil kan ron mule a nangma ni pani in ni thein kan che bok si lova ama khan kan ngai ho viau na a in se pui bula mishing om vereng zel hi tunge ti kan che thei lawani an ti chuan pukhu ma chuan enge thilom zia tu ma an ron kal kan che bok si lova in ron mule ti na em ni ti an zo chuan puliana chuan kan mule wanga local kan ni zo ke kan han thlir wang khan in pa fa in ni thein kan che bok si lova mak kan ti de ulek to ati zo chuan pukhu ma chuan ni e hei nimina kan kal kha arin chung hi lo nok noi maya vokla chuan lo tri em boka sepui ero engtin ma ve lo boyanen hian miswal an lut ani ringin kan lung oi lo bok nen man chua tumin kan riak ta roi ni hi an ti chuan pulina chuan nia innu khan kan ron kaldon khan min thila avaji lo ve mole kalo ti mola ti zo chuan an kalna lam pan tur chuan an chuasan le ta a
chuta pukhu ma chuan a fapa kim tia bula chuan boya ipalian ati hian sepui kuveng tu an om tlat hian an thria mai ani lo tumni lai an hmu to awangin an ron soile ani kha keini la chuan engma la chu kan hmu ve bok si lo ma se ni min thil thleng ero kha chuan ka ngai choi ti thalo riau to an ti chuan kim tia po chuan avamak om ve keini bak tunge enkol vakanga lo ti ve boka chuta pukhu ma chuan die chu tak chu alom kha ni china ipalian ate local khan an ron hmule thu bok ani kha an ron soile tak ti in sepui chu aruk chuan an ngai ven zui ta ringa anu rei vak lawa chuan kim tia chu sepui bula chuan zukalin launa na men lo hian aron tuam thut maya arang chuan thlama chuan atlan chhota ni chuta phok zet hian pukhu ma chuan boya enge ni ta enge thil mui nei ti an zo chuan kim tia chuan sepui ka chunga khuan mihring atlan lut lai ka mu chiang lutuk an ti chu pukhu ma chuan a phok kher mai enga chu tianga om thei don em ni engtin nge sepui chunga mihring atlan lu theianga thil thei lo to pani chu ati zo rol chuan kim tia chuan laule thabar ti hriat zet hian ka mu chiang ani ka zu khen thla khan sepui ka chunga alut lai ka mu nge alom ati ve tlat boxi chuta pukhu ma chuan hadamro engma lo tura omlo ma se thilero kan chui chian angai hetiang ani ta ka chuan thil kan hril mai mayang che kan sepui le hi kan valei don khan se huai nei kha ani so tia an lo soiruk zeu hi ka hria ma se a lo om tur zonga engma ka ngai to phak lo awangin an thil soi po chu ka beng khon lo hle ya kan leimol mola kan ron ho top kha ania ma se thil thin dan atang hi chuan ka ngai athata lo riau mai nimin thil thleng la kha sepui kan nei ma hian engma thleng ngai lo he sepui kan nei atang hian boina kan nga thlat ati zo chuan kim tia chuan ani chuan vul chi ani lo ani chu ka plum wat zok ti ang boina kan to tam ma hian kan ti ral wat angai ani ati zo chuan pukhu ma chuan nie yan ngai chang le deuh chinila atul dan danin kanin bot sai don nia ati zo chuan ti tur om ang te chu ti in ni chuan vui liama tlai kho thim do na pukhu man ngai thalo tak chunga sepui chope tura azukal chu a hloruk ang nge chuan thila thlengta athil mu chumak ati in a thong ve tak zet zeta sepui bula chuan pulin ate mu thin chu ani nge yang tunge ani ti hriat lo ding run hi azuk mu chu pukhu ma chuan mak ati in a hlau kher mai sepui la chu chopek ngai la vin a lo puar em mai le ngala chuta pukhu ma thom chu hria in voile khata abole ngaltai mai chu thil mak tak atling ani chuta pukhu ma chuan man mo je ta thlam lam panin a om dan atang chuan kim tia po chuan a hrethiam ngala kapa izuk mu ve ani mo ati zo rol chuan pukhu ma chuan nie sepui khuan min che tak ma in tiral wat ti ang ho ilanak tuk jing khua alo war huna ipusang ate kan ser tir down nia ati zo chuan ho zai an rel ta a atu khua alo war chuan chu sepui chu pusang ate chuan an ka phlum ta ani he sepui an tiral hu hi chuan engma buina em an tok zui talova ama ang chuan an boruak ton po apa ngai le ta ani ole khati zong khatun tum thlasang le ram hoi story huna kan ngai thak thei chunui sela thon thu dang ngai nom tak nen kanin tong le theu don nia in zawa in hun man nuam vek ule